Pu Chairman, MPYCC, kan Senior Vice President ni Bok, Mahila Congress, kan President, Pivana Longpui Chong Thu, le Thopui te, ADCC President, Pulang Ding Thang Pachuao, le Thopui te, MPYCC President, Pulang Ton Dianale, a Thopui te, Social Media kan Chairman, Pusang Zola Mar, le Thopui te, kan Party Senior, Puti Tizo Thansang te, Pumapu yate, kan Corporator, Tizo Ningpui, le, Puro Siam Heta le, Tu Kina, Helai Bunachanga, kan Tu Soi Ngai Thei Zong Zong, Ake Pa Zong Zong te, Amasain, Patian Mingin, Chibai, Kabuk Tu Chewni. Hey, Tu Kina, Thom Kan Ron Nevea, loudspeaker te mangin, Bazar Lu Ho, Tan Khan, Ani Nom Thei Viau, Mai Thea, Chhuah te po chuan, Mino Do Sakram Pramula, Kan Huni, Kan Mangrei To Don Lova, Voina, Congress Chalai Ten, Sorkar Cha Siam Theina Tura, Bepuyan Thak Chomek, Program hi, Intan, Kantan, Kan Zavaya Tana Niti, Chechunga, Do Thei Taka, Mino Ngai Thak Sak Turin, Kan Ngen Tu Chewni. Voinia Kan Ram Tin Hun Kan Trevek, Ram mipui te kan ruma Sorkar na thok nuam sa zok tura kan ngai thin te po voinia ahun taka lo te lak thei lo wang te pension te a fel thei lo wangin an room ve thovani chutiam bokin keini a mipui Sorkar zemzen ve lo tan phei chuan tale ha thial na rama kan ram hi a chang me ka nia hei a thanglam exercise office kot kho enula mattress thler nei nuang in buang khung te po khu Sorkar thalawin a hrin kan ram tuna drugs damdoi rui lo chitin rengin min run me ka kan ram mi puiten room ngoi lain Mizorama record thar kan siam zela kan record te ro a chhuah nom lo le damdoi rui lo thil narcotics man tamber ti te record te kan an siam zela danina phal lo dung cha tolru ka te record thar kan an siam zela a thalama record siam lovin a chelama kan siam zel ani hi heng dei Sorkar thalo zia nia voinia kan Sorkar ron meki a thatlo ema wangin mipui te hian Sorkar tha duin Sorkar tha kan mamozia hriain an room ngoi ni tukina Congress party hian invite street campaign te in nei minon inti mai thei hei kan bulchan na tura nia kan rama Sorkar tha dina mitin te ban phak Sorkar mi house atlem te din channa ram ni tolova mitin ten mason na kong kan zove thei to na bulchan na ani ti kha min hiat puyula a thome ni china tu soi thatak tak anon ngai that kan anon soi to kan ngai that to soi tamte du ka tumlo voinia hian Congress party hian tu tenge kan du tu tenge kan mamo kan ram siam thatur hian tu tenge lo kan zinga ron tel se kan du ti zona aom thina kan ho tu pa ber pulal sodan asoi chiang viawin ka hria mi hausa mi ro pui milar zirna laba thiam pui de kan du ve tho kan party ron lu turin amaro chuai chuan keini chuan midik miri nom mi hoisen ram mangai tak tu te hi ron pen chuak se kan ti ni kan bazar nu ho te in ha zia ataka hria chen pui tu cheu kanin ka hria kha khala ma ka two wheeler taxi khaltu in om thapa in ha zia nai thorim zia ataka hria pui tu cheu ni vein kain hria
a thlang lama khuan taxi driver te pawh nom kan rama hian mi taima Theihtawp chhuah kan tam Theihtawp chhuah chungin amaro chu kan thlen chin thei hi a limit thin ani chumi hreneng chung chuan Congress Party a kan ho tu ten mi thiam te ronin field study te nein mun ranga mi survey la in policy tang puina policy hi anon duang suak ani chu tang puina policy chu enge kan ti chuan mi taima birinom te kan rama an din chhuah Theihtawnan le Theihtawp chhuah mek te tan mal som na an mu tak ve Theihtawp he rama hian mi taima mi dik birinom te le na thok mi te din chhuah na ramani theinan kan ho tu te anon duang chuak ani party then khat chuan phei samman turin min zirtira chumi ti chuan chu in ti hluayang in house thutang ti zong lek ten in zirtina ommeka party pakhat ero le vele thung chuan beidon na min zirtin mek ani kan ram hi chelai le ter chan tlak lo hial khopa be dong turin mi puite min du he campaign strategy hi kan zir chiang ve thina tu ten nge India rama he tiang chia tu ten amoni Sorkar om to zong te soi chia mi puite a beidon na thinlung tu thin tu te lo ti to tu te nge ngai to chiang ula ka du ni India rampum in khan aom don khan kum sang ni som pathum chawa Modia prime minister tura BJP na non ti khan enge ati masak ber ama kum som saria Sorkar to zong te kha demin ta thok lawangin chhuah atumani lam ni kha kami mang khan mi puite buma voinia central BJP in engen ti tumero kan chiang khatiang ang chia khan voinia party pakhatero pon thaber felberamo in tichunga angalan tumchunga BJP pumodia campaign strategy yang chia ron mangi kanom ning karia apoi khop mai chu wangin kan ngai tu chian angai le Congress Party hian sum doktor kan tumlova mi hausa ron doktor kan tumlo nakina candidate tura te po keini chuan nangle ke tangin kan taxi driver te two wheeler taxi driver te bazar nu ho te le mit khut na tok mi te ne na tang hovin chu Sorkar an dikna chanvo an bu the ngei na tur Sorkar din turin Mizoram mi puite ne na thok ho turin kanin bot se me kani nichina kama tu soi tu ten kan party president rin tlak zia rinom zia an soi to soi te wa ka ngai lo Mizoram mi puite nan fe chiang voinia Sorkar tuma be ve mekte le Sorkar mekte yan Congress Party hi diria min soi chena sa thin kop mai adik na lai te po mai the amaro chu anni ho le ke ni danglam na pakhat che ka soi du Congress Party a hi chuan mi puite kan da ma sa thina ni a history nen le chuan Mizorama remna le muanna a thlen theinan tu te ne an lal chu thlen kian tu te kha ngai tu chian apoi mo len ka ria voinia midang in zuar mek te hian Mizoram remna le muanna aom theinan an mani lal chu thleng an kian thegem ti hi ka zona lian takani zirtina diklo zirtina thalo tuna kan infame ka tu te moni
kan nama Sorkar lo to zong te da thok lo ram ti cheveka puna alien ni china kamha thu soi tu te khan an soi tong khan Congress party hian ramdan thil tha tam tak alo ti to trin party dang tam ne ngat pe chuan a te khin chi ani lo bani ama ro chu Congress party chuan kan soi ve ngai lo kan thil ti to te ngati nge kan ti chuan kan thil ti to te kha in chuan nan le chapo nan ban kan tum lo wang ani voinia Mizoram mipui te tuihal le zualna hi ke ni chuan chau na kan ngaya mipui ten kan ba challenge miron chok chhuah kan ngai chu wangin ke ni chuan Theihtawp choin pathian khong aina zara kan lo Sorkar lawani chuan mipui te tuihalna in chhol hal tire turin Theihtawp kan chhuah don ani ama pen a rein hunga thatlo theilo na ti ain ziak thatlo theilo na bom hi enge kan ti chuan Sorkar kalphung tur kan party president kulal sotan alo ziat sa thapani en chin ngai lawa en chin ngai lovin ani chuan khovel hun rang le India ram nge ate po Sorkar than lo din to dan system anon siam ziak chhuah ka chu wangin ke ni chuan kan Sorkar ni phata tangin Sorkar tha siam thei turin kanin pe to ni en chin chop ngai lo Google chop ngai lo thil kan neya chu that lo theilo na bom kan ti hi ni mitam ta tan chuan he that lo theilo na bom ti te chu anui za thak mai the anui za ta chan po an hu phur wang ani maya bom khata om reng theilo tan chuan bom ti hrim so hi ngai thang lo thilani awangin andiriam maya te po lo ngai sakula Congress party hian tang puina policy mangin Mizoram me lung thar kan nei theina Theihtawp kan chhuah dona party dang te tiam na le Congress party tiam nai ai nang lo ani ti ataka khe chiang tu in ni garing Congress party chuan kan tiang kan ti thin maya a theilo wang tia mi ten min bei thin ma se a topa kan ti theile zel thin hei ngati nge kan ti chuan Congress alo Sorkarin Congress party in mipui te dama sain mipui te tan budget asa hong thina ni contractor te tan ti basa mi tu te tan ti basa a chambang mipui te tan ti velovin budget an siam thina khan mipui te tan atira an da ngal photri awang ni amai ne ne lupi te po kan lo ti to kha te po khan min ti theilowan ngai pathian khong ena zara kan ho tu ten hlotling tak le tum aya tam anon ti thei na chan khani voinia party rangin policy te zuar ma se policy thatak tak te po hi a hlotlin theinan chuan state sum din mun a that po tangai finance din mun a that po tangai a manifesto ang chuan enga tha po sia kina state finance en kol thathiam state finance ti thathei anom lo chuan manifesto te khachu tu ti dan takamo mumang rama an changmai thina ni voinia kan Sorkar po chu ani zia achianga hetu Mizoram mi puite nia chu wangin voinia Congress party hian kan lo riat chian to budget en kol na te Mizoram sum din mun en kola siam chatura lo ti torch ati theyani ti kan riat chian kulal so ta kan meya chu wangin Congress party kan manifesto le kan policy kanon so the kanon tanan huna kha
pamphlet te po kan han sem chana hei chu kan ti the nge tur alo ti to thin ten lo tling ta ka lo ti to thin ten kan ti the ani ti an hiat chian anon siam ani chu wangin tu ten amo mindiriam chi ma se pathian ko aina zara congress party hi mizoram pathianin alo bang to thina voinia pathian ko aina zara ama mal som ta ka na kan tho chho le chuan congress party hi pathianin mizoram mipui te khai chuak turin min mang le the ni ti kan fe chiang ani voinia congress party mipui tam tak kan la neya mizoram ate hian mi tha mi fel mi dik mi voice kan langa amaro chu mi tha te le ami dik ate angoi thuak thin kan ni wangin tu te moni tan chuan mizoram mi chetave ka mo mi sual te ong khom na chhuah te po arem chang le ome chu ngoi thin ji a chuan congress party mi te kan oma congress party mi te hi social media po in lo thlir thin karing azia tam arak tam hi congress party mi an ni mo khop mai ngatinge kan ti chuan ke ni chuan a takati mai kan tu tok thin social media kal tlanga intilar chiam te kan tum velova amar chu khover lo cha kang zela heng te po hi kan la ti chho te po angai ve don yom takani chu vain voini a hian angai thla tu te pon min lo hriat sapula he kan soi na mun nge a po hian congress party a rin na lang atlat mi tam takan om an ni ho le nang ni ho nen mala tharin kan rama melum thar kan kai theinan ma kan la ho don ani tun na ya party sang kan party ni lo party sang an ho tu te ka be kwala nimin pia lam loka po kalphung thar zuan bek te party an ho tu te sang nen kan in khom an beidong chan le der to ngatingen beidong an di chuan a kalphung thara hian dikna rinomna poison na an in zirtir tok lova te po an ngai ni mi tam takin party thar a be se na thar nen lutin danglam na bu anin be se nan luta amaro chu tiang reng chu alo omlo angai tha the tuna ka thu soi ngai tha mek tu te po hian chu tiang ril lu trom chu inom karing chu wangin ke ni chuan kalphung thar lam ni lovin thinlung thar ani kan du kan party president hian thinlung thar impact na thar angai poi mo ema chu tiang ti du chuan mun tina congress party a worker te le congress bi puite kan in bot sai me kan ni chu vain tong trai na ne pathian kai shwa na deal chungin voice na nen dik na nen rinom na nen kanon pen chuak don pathian khong aina zara mani lok theng khan kan boruak diam viau in langma se zun tha kan han kaya nga congress thipui aron tle don ni te pon ka hria sa phowian an soi thina calm before the storm at thina thipui imiron noi tak ma hian thila re duk thina ni chuti am bok chon congress thipui aron om tak ma hian hei inga mo chen kan han re ve tu ka amaro chu thipui chu aron siam chodon te po ni na langa kan ram mai tak tu te kan ram tan thil thadu tak te congress party of india non root bank zela anon root zel dona chung mi voice mi rinom te zinga chuan ron tela ron lut ve zel turin mizoram mi puite ka som bu bok chewa pulal sort of vision tang puina policy manga kan ram khai chuana policy a lo fin theinan nang le ke kan poi mo em wangin a tha di chaka
he vision tha vision puitling mi ten mi thiam ten he ram siam thatna na ta na policy tlingani anti me kai atakram athen theinan Theihtawp minon chhuah pui turin ka som chewa he ram siam chatur hian nang le ke kan tok pon lammi in minon siam that pui don lo a chunga cheng te nge hian ani siam thadon chu wangin kan ram siam chaturin Theihtawp i chhuah u kalome